Awle thlir tute chibai leh vek ule tun tumah hian hla kungpui ro bawm kan fang lawk dawn a hei helai hla kungpui mual sirah hian hla kungpui ro bawm a awm a chungah te chuanin hla kungpui mual luah tute an thlalak bakah an thil hlu chi hrang hrang dah khawm a awm a thenkhat chung te chu a hun laia thil hlu tak mai te pawh a ni awm e ihh chung te chu a nachang an hre khawp mai a helai hla kungpui mual buatsaih tu ten tunah hian kan thlir ho lawk dawn a ni. He lam hla kungpui ro bawm a awm ve thung a ah rei lo te tak tak a han dak lut zuai ang umm kan thu leh hla hlutna zofate thinlunga a ral hun hi kan hnam darh leh a ral hun tur a ni a va dik em hei helaiah hian James Dokhuma. A lo awm a a hnuaiah hian hei a typewriter a lo awm a nih hi chuan he lamah hian e hei nu chhung hi e sawi hlir a Rev Sai Ai Thanga a hnuaiah hian Lalsangzuali Sailo a awm a. Hei Lalsangzuali Sailo thi te a beng beh te te helai nu chhungi bag leh a sam khuih te a pen te a va hlu ve hei Lalsangzuali puan hrui par sam khuih te a bag te thil hlu tak a nih hi. Chuan hei Lalsangzual hi ih git ṭing ṭang a awm bawk a ni. Chuan he lam hi kan han ti zung zung ang a, Captain Sikhuma JF Laldailo Rev Liangkhaia Kezawla Siamkima Zikpuipa chuan hnuaiah hian an lehkhabu te ten an dah phei a umm hei zef lal dai lova khuh hriam a ni zikpuipa typewriter te zikpuipa kawr cake captain sikhuma pen leh en lenna eh van tha em teh ang he lamah kan kal leh ang a Elbiak Liana kap hleih a zir sang zel a si thuam luai a Lalzui Thanga leh PS Chawngthu fiah lo ruai thin hei zir sang zel a guitar. A ni a hei ka thla hi lang tel a a fiah dan a nep deuh tlat ka zir sang zel a hei zir sang zel a pheikhawk a ni darthlalang a ni bawk nen a fuh hlei thei tlat lo mai a thla a lang tel thei tlat mai a he lamah hian kan kal leh lawk mai ang Vanmawia Siamliana Zasiama Ralngama Laltanpuia Rev Thangura Helai Pu Vanmawia typewriter te Laltanpuia chemte te James Dokhuma thawmhnaw ho a ni hi James Dokhuma thawmhnaw kan kal leh zawk zawk ang Liandala Suakliana Rokunga RL Kamlala Vankhama CZ Huala. Hei RL Kamlala khuang RL Kamlala nghawng kawl pawh i hmu thei em aw aw ha a van tha em ve aw hei hi Rokunga kut hnu ho a ni e. Hei hi CZ Huala Bible a ni. Hei CZ Huala file hi ten a awm bawk a. Kal leh zel ang. Laithangpuia Damhava Patea Lalzova Saihnuna leh Lalawithangpa. Hei an kut chhuak an kut ziak hei hi Patea kut ziak a nia hei hi dam hei hi hei hi dam ho va dam ho va kut chhuak kut ziak a ni tihian hei a hnuaiah hian an sul hnu te a awm thluah mai thil tha tak chu va ni em. Nge lai hian Lalsangzuali Sailo leh Ar Vanlawma te an awm a ni. Chuan a hnuaiah hian Vanmawia string piano a awm a ni. A van hlu ve aw. Chuan hei heti lai hian heta tang hian kan ti zawk ang e tihian. Hla kungpui muala ah seng luh tawh dan khawm a hei hi a hmasa ber riat ruk kum a seng luh tawh te patea damhava kap hlei a biakliana lalzuithanga si thuam luaia Rev Liangkhaia JF Laldailoa Captain C Khuma leh K Zawla an awm ta chuan riat ruk a ni ta kua ruk kum sawm dan zel ni hmel a. Sawmkua paruk a seng luh te hi Zikpui pa Siamkima, Laithangpuia, Lalzova, Saihnuna, Lalawithangpa, RL Kamlala, Rokunga, Vankhama, Suakliana, Liandala, Sizethuala, Rev Saiaithanga, E Sawihlira za siam a. Tichuan helaiah hian sanghnih paruka seng luh te an ti ve leh thung a. Siamliana Vanmawia Ralngama Laltanpuia Rev Thangura Zirsangzela Hnamte PS Chawngthu Nu chhungi te an ni a.